Christmas hi nikhat thil thu chauh a ni e an ti a, mahse kan kohhran tan erawh a ni ve lo. December ni 25 a thlen hma leh kum thar dar a rik hma thlenga kan lawm leh hlimpui em em a ni. A lehpek atana Lalpiang lawm nana biakin mawi taka kan cheina te kan lak thlak a, kan dah that leh hma ngei hian kan sul hnu te han chhui kir leh ila a tha awm e. Zan khawvawt tak kara phur leh inlungrual tlang taka biakin kan han tifai a, kan han chei te, background mawi tak neih loh hlau reng reng a, Advance Christmas hman hma ngei a, Kohhran Hall a mawi theih nana thahnem ngai taka kan han hnatlang ho te, tin Brigade Unit ti Brigade Unit tu Emergency hnatlang kan han neih thut te, a hun lai chuan khawvawt nen a peih awm lovin a chak awm viau lo thin na a. Khang kan phak tawk leh theih ang tawka kan lo tel ve hram hramna te, chak viau lo chung pawha kan han tel ve hram hramna te kha a lo va hlu leh si em ka ti ta. A chhan chu maw, Lalpiang tan tisa mai ni lo, chhungril lam pawha kan lo inbuatsaihna tha tak a lo ni. Ni 23 zan atangin Christmas program dar a han ri tleng tleng a. Biakin pawn lam zawng chu a reh dup emaw tih mai turin pawn lamin min ti buai tawh lo. Biakinah chuan thla a muangin kum tluana hahdamna chawlhna kan zawn kha biakin chhungah ngei chuan a awm a ni. Malzai leh zaipawl mawi tak tak te chuan vanangel te kan zingah an awm ve ang maiin thawm mawi tak tak an han chhuah a. Christmas apianga sermon thupui kan ngaihthlak ziah thin pawh A ngaihnawm dan leh a ropui dan a dang chuang lo. Christmas ni ah chuan inkhawm program a han zo va, Christmas thingpui ruai kan han kil ho leh a, a va nuam thin em. Kohhran mite Christmas chibai an inbuk lai te, Christmas thla an lak lai te, Christmas thingpui leh chhang an han in a, an han ei ho te, hlim taka an han inbiak vel kar a, an nui hmel leh nui ri te ka hriat a, ka thlir reng lai chuan, Lalpa, heng zawng zawng hi nangmah tih vek a ni. Nangmah avanga awm kan ni a, nangmah ta te kan ni a, ka lawm e Lalpa, ka han ti ve ngawt a. Kei ve mai pawh ka lo lawm a, ka lo hlim a nih chuan, he hunpui neitu Lal Isua mitah kan va mawiin kan va hmuhnawm dawn tehlul em? Tichuan ruaichhehtu ka lo thleng a, kan tel ve thei atanga nuam ka tih thin leh hahthlak bawk si chu zing dar ruk vel atangin fatu leh pui tura ruat te pawh kan kal khawm sang sang a. Kan tih theih ang leh kan thiam ang zawn theuh ah a then kan thu a, a then kan ding a, a then kan tei kual bawk a. Tlai lam dar thum a lo rik meuh chuan ruai cheh turin kan inbuatsaih sap sap a, ruai cheh tur te pawh an inring tawh hle a. Tichuan, naupang lam atanga chanin puitling thlengin ruai an han kil hlawm a, fatu ten an vil zel bawk a. A nawlpuiin an han ei zawh hnu chuan fatu leh a puitu te pawhin kan han ei ve leh ta a. Ei leh in te kan zawh hnuin zan lam inkhawm hman turin kan han inti fel sang sang hlawm a. A hahthlakin a chauhthlak ve thin, mahse a nuam phian zel mai. Tin, Christmas program a hmaih theih miah loh, zaikhawm leh changban. Zaikhawm tel reng peih loh chang awm thin mah se, zaikhawm loh tawp chu a kim lo riau thin. Chutah, zaikhawm chawlh laia thingpui, changban leh kurtai kan han ei a, kan han in hi chu A Christmas em em mai a ni. Chutia kan hlim a, kan lawm viau laiin lusun chhungte rilruah an lo lang thin. Hunpuiah chuan thiante hluin ngaihawm thin viau mah se chhungte nena hman tluk hi a lo awm lo. Chumi avang chuan chhungkua kim lova hunpui han thlen chu a huphurh awmin a khawhar thlak chin a tamin ka ring a ni. Mahse, kei ve mai pawhin a chutia ka ngaihtuah ve a nih chuan Engkim hmu a hretu Lalpa chuan a hmu che u in a lainat dawn hle che u hian ka ring a ni. Lalpa thlamuanna rilru reng reng a hriatthiam phak loh chuan hual vel che u sela, in hma hruai zel che u rawh se. A tawp berah chuan khawvel lawm nana lal lo piang kha kan thinlungah lo piang se, amah nen hringnun zin kawng hi zawh dun zel ila, chutah chuan hahchawlhna, hahdamna, thlamuanna leh lungawina a lo awm thin. Thlirtute, Lalpan malsawm vek che u rawh se.